tuna yu tai kon sang ni som ni pali top 10 te an zai ho na Taitea guitar solo ilo en howang u kan sa mai dolem ni swal dora tonan tuna ve thung chuan Taitea le Zawhte nganen ve thuang Taitea mel ki hanen to ki ha tang ve le mai ki mel ki Taitea guitar per po ni lovin Taitea le Zawhte kanen ang Zawhte hi angai na ve le ni karing Taitea hian Zawhte ron lon chho ta chi mai engtin nge Taitea hian alo ti don alo nem perlop mai don nge alo lom view don nge in lo thlir te ang Zawhte hi Taitea hian angai na tak takem Zawhte hi angai na ni ti karin na chu ke chuan Zawhte in hetiang taka athil tilai aron nel na chana hianin Taitea hian Zawhte hi angai na ve ni ti hi karing ani top ke chuan Buổi sáng ấy mấy giờ chứ